Niriyat July a chanchi bhumi te komna United States of America President Joe Biden a chuan Taliban an hlawm lo thu asoya US Intelligence Department in Afghanistan chu atlu chhemai thei din hmuna ading mek ti an soi sia tia journalist in an hril po in Biden a chuan chu thu diklo ani chu ti in a chang le a Afghanistan a chuan Vietnam a thil thleng angkha a thleng le mai lawng mo tia an zole bo chuan chu tiang a thleng dawn lo in chung atanga in thiar chuana thil ang phei chu a thleng dawn lo hulhual tin a chang ani thlakhat po alia hmain US President confident taka thleng lo tur a soi zong chu a thleng le ta vek si Afghanistan a thil thleng hi 1975 a US mual phona Iran a thil thleng reng khan tam takin an khai khina Iran hostage crisis a khan US mi som nga pasari chan chua tumin chu atlor chiang hle maya US kha amual phona samai ani tuna hian Afghanistan a US tang khang birumek mi sing khata tanga sing kha sanga vel an lo om nia hriat ani chung mi te chu chan chua chu US chuan atum hnai mai lo ti White House in a soibok Taliban ho chuan Afghanistan chu komsom ni nuwa engma dodal na om lovin an tu hnuaya ada felta a Afghanistan a hian US dollar billion somriat pariat zet manral ni in sipai sang khat chuang in nunan chana president po palingot an thlang man tia thakhat lek chungin chung an tha tho zong chu a chim veka an pai thlak Taliban te kota bok Afghanistan chu holam takin an hlan kiang le ta ani tun tuma hian Joe Biden a emo Donald Trump a emo kan sel do nowa ma se khovelin Taliban thar ama ang em a fir ni lo le nun nem de uzok mu an be se laya anjia an thak lo zia chu anjia an chhuale ma si zia kan soidon ani thole ni mai khan Taliban chuan thu chu an siama chung zianga chuan an ro relan hnuaya meichhia te dikna chanvo an za sak to tu thu an soi ni ma se thu chu an siam ni la ni khat em pu aral ma in meiche pakhat alu a khu lo wang ringotin kholaya an ka plum hal der mai chuata thi sen nen a le reng mai chu a chung ten ti ngai na hrelo takin hril hai takin an tra ani kothlera meichhia te chuanna advertisement ta chu rong var an hnoi nan vek ani ngala mipa jeans le t-shirt a in thuam ta chuan arangin thomno an thlak ngal sung bok Kabul atanga thulangna in a soidan chuan Taliban fighter te chu kot thler te fangin meichi an murem chan an du ang anga omlo te chu an vua sarkar masa na thok te an vai ani Taliban te chuan khua a lutin meiche tam tak kum som panga rual te chu an nupui turatan an zong boi char boka Taliban thu puang tu kha chuan meichia te an ti thlabare mo victim sa an siam lawang ti in a soya ma se an thu soyang chuan an omlo kher mai Rastak district an thu hnuaya an da vele khan Taliban hruai tu pakhat chuan thu chua siamin meichia kum som panga tling to phat chu emo nu thloi kum som li la pel lo te thlengin Taliban fighters te pasala an nei turani tin order a siamani tual chung mi pakhat chuan a fanu kum som panga mi chu Taliban hna hlan tura thu pek ani thu asoya tichuan Kabul a atlan chi a ma se Kabul po chu pathiani khan Taliban kota atulu le ta si Khalida walchi kumsom ni pathum mi chuan kan hlau tak zet ani silai an keng veka an mela chu achi bai omin samle khabe mulsei tak an neya ati Taliban in ram alak china pianga chuan meichia sarkar beng na thok te po an choltir zela an aya an chung te mi pa chu thok turin an hril thin ani Middle East Christian program puang zuwa tu SAT 7 chuan tuna hian Taliban in spy en thlatu le kok tu da in Christian minority te zon chua tumin bei pui an thak mek ani ati thurin om tak atanga report an don danin Taliban ho chuan phone te check sakin chuta chuan Bible thu le la upload tan mu chuan a mun la an than ngal zel mai ani SAT 7 North America President Dr. Rex Roger chuan tun din hmuna chuan Afghanistan a
Afghan mi te tan an phone a Christian rong kai reng da a hlo om tak zet ani Taliban ten spy le kok tu kil tina an nei sia ati Christian ministry tho khovel mun sang Christian ti du da tua te tran pui thin Release International chuan Afghanistan a rinna kan u nau te hian an hlo zia an soi cham chi a Taliban omna china pianga hmeichhia te kalpui tu om lowa pon chuan khapa school kal an khap sak bok ani ti in a soi report tur tam tak om ma se du tok report ila khovelin ala hriat ngai lo ram hruai tu Christian thlawang hau ngom le hau tina tak mani lok khan kan mu thina chu pa chuan a thu soi le thil ti in khovel mun sanga Christian te thlawang a hawa pastor zel tanga chua missionary man te a chua tira Christian lu tan tu te phuba alak sak boka tuna chuan chu pa chu a om to lo aya midang anom to ani aya midang lal thu thlenga thu hian Christian te thlawang aron hau ve donem ti le tong China le beisina nen ilo thirang u ole hun kal to deuh ma se thu chiang jok hriat lok theilo ani awangin tlai kon hu dewa hian thar tho le tiang July thlatopa Zhangzhou China a tuilian ra phlak tak chanchin kha a chanchin chip chiara hrianna a om lok lo wangin hansoi nu no ve le tiang khata khan mi engza chiang e thi ti hi ngai dan ein ang lo nuai maya China ram khi azawin mi hring an tam boka thil mak tak tak a thleng chen mai thin renga ka thum ve liam ta a tuilian po kha ara phlak tak zet ni in an soi he tuilian thut thi ruwa tam wang chu ni bok ma se in thon lok lowa tui khwa sa thut ani wanga thleng ani Zhangzhou wa chuan ruwa sun sa wangin hydroelectric dam pakhat chu a khwana in a dol zo lo mai hlo thon amin oma chu wang chuan Communist Party sarkar chuan a thlang lam mi puite warning pelok lovin a sa tir ta huk mai ni in an soi ti chuan an huai lam ram zau tak chu tui chuan a chim ta chiam mai ani he tui liana mi thi za thi China sarkar chuan mi zathum pali ni in a puanga ma se a hra chiang da chuan an oi lo hle China sarkar thu puan le ui benga chuan hlin tur om theilo chu ani ber hi sarkarin thurin tlaka puan du tak si lawa chuan angai ven pen ten angai ven pe ten zel din thu bol dewin hetiang hian an chuta kha tui liana khan leiver tunnel pakhat jingguang le 5 subway an ti ta chu a chim pil veka tunnel chu 5 km a thui ni in 6 lane ani boka tunnel a hian traffic alun thei em thina motor pakhatin metaria zel lu angin chhut taila motor pakhata mi pahnih zel chuang anga han chhut chuan sarkar soidan an lek chu thizat ani theilawang ti tlang rin dan ani ta ani tuna hian helai hmuna tui lianin alen chiat motor nuai ni singthum sangria zet chu anei tu claim tu omlo da khom ani meka heng motor nei tu te hi an thi vek ani chuan motor pokata mi pahnih zel chuang angin han chhut taila mi nuai li sing sari sang ruklai an tling theidon tina ani tlat mai motor compensation ngot po hi Goldman Sachs in a chu dan chuan US dollar billion khat point pasari vel zet ania China sarkar chu dan phei chuan billion somni point paruk panga ani dai mai ole viewer te hne nang en na hanje vele tiang kan channel mina subscribe saklo te kan subscribe ti kha milo hme sak ve te u chumi nuwa chuan notification bell kha in met le ke wanga ola inna don ya